Ole thon thu kalau chiar tur hi ngai nom in ti ve nge ka be se Unau pali te chan chin ole ngai thlatranang o man lai hian khote takte pakhata hian sangaman tu pa pakhat hi a oma ama le afa te pali te chu an jeng ve a afa te chu ropate samia te alexa te le henry te an ni a sangaman tu pa chu arthei ema asangaman te chu zuarin ni tin a thut pui ve thina sanga azor chau chu atho chwa nei chun ani boxi a afa te pali ngot chom chu harsa ative thei hle a afapa pali te chu engma ti sak thei le pek thei anei ngai lo ni khat chu afapa pali te chu ko khomin afapa pali te hne na chuan impa hian engma pek tur chau ka nei si lova ingkumte alo upato thawa khopui lama kalin na tho dan wazir tur chawin ka du ani afa te zinga pakhat chuan ma se ka pa thiam thil engma ka nei boxi lawa na kan thok ngai boxi lo ing thil tak nge kan wazir chua anga chu tak chu nang ma ni in wazon chua in hai ko ka in ngin ngei tua angai don ani afa te zinga adang chuan kapa ke manin kan la zin chuak ngai si lawa kafapa engma akal swal lawang lungai su keima anga sangaman tu satlia ve mei inni hi ka du lo ani hetiang rungot chuan kan dam khu chuak so lawang kal ula poisa tam tak lo theina tur na tho dan wazir ro afapa te chuan ole kapa idu dan ni chuan kan vakalange ti chuan Unau pali te chu apa mang tha chuan an kalta a Unau pali te chu thui tak an kal nu chuan kongpeng thuam pali hi an thleng taroi maya an Unau zinga upa ber ropa chuan a Unau te bula chuan tiru heng kongpeng thuam pali hi kan du na ber thlangin izo ang u ti chuan kumli nu a helai kongpeng thuam ma hian kanin mule vek don nia naw te chuan ole ka u an ti a an du na ber ko nga chuan an kal liam hlom ta a dakar tam fe aliam nu chuan ropa chuan mi pakhat thi atong ta hlo maya chupa chuan khoya nge ikal don ti in ropa chu alo bia a ropa chuan na tho dan zir turin ka kal dona na tho dan min zir tir thei angem engna po ni se ka poi tilo konga atopa chuan minlo zuiro khovela ruk ruthiam bera kasia mangche atiria meya ropa chuan nilowe ruk ka du lo za taka paisa tho chwa alom ka du zela tan ka du lo reng konga atopa chuan ngoite tu man zel tang tur che in an ti lo che thiam takle nal taka ruk dan zir tur che in kan ti mai che alom chu po thil thati nan aman thei alom ropa chu ain ngai to afe nu chuan ruk chu zir adu ta a ti chuan ruk chu zirin athiam ta hle a samia pokal zelin mun pakhat lui luang bula in pakhat chau omna mun chu athleng taroi maya chu muna chuan mi pakhat lui kyang bula loading chu afamu a chu pa chuan da thlalang khol manga siami akeng nimei hiana mu a samia chuan a shathiam lo hle a afapan nai ta a kapu engthil nge iti a ti ina zota chu putar chuan athil ken lai chu mu in he khol mang hian mul lataka mi po I mu theyasin a ming chu enlen na ani hi ti in samia chu shil fiamol mula samia chuan avan that mel ve amandan min zirtir ve theyengem putar chuan o izirdu potta chuan zirtir theye te reng mai tiro kalo zirtir rang che ti chuan samia chuan enlen na chu aman dan chu putar hne na tang chuan sirin a ina chuan a cheng ve ta ngala thlatam tak aral nu chuan samia chu enlen na manga mun latak tak ente chu athiam ta hle maya putar chuan ithiam to lutuk kanaw tu na chuan ikal thei tawng idu phat chuan samia chuan ni e kumpo aliam ve to rang mai ka kal chu hun to khop mai putar chuan adikalom kaltoro chuan hei ka enlen na khol hi ka peang che I hon tel don nia
ti in anin thlaliam ta a ti chuan an unau pa pathumna Alexa ve thung ka chuan ramwak mi ramwachal pakhat hi atonga chu ramwachal bula chuan cheng in thal perdan chu azir ve thunga hunrei tak in bula azir nu chuan ramwachal pa chuan Alex voina tang chuan ramhnoya kan zir to ang chu itana thazo kang ramhnoi lam chu an panta a ti chuan ramwachal pa chuan Alexa chu sajuk tlan lai chu ka fudan azir tir tanta a ramwachal pa chuan akap thuta top maya le Alex ika ve hun ti in thal chu ape a Alexa chuan savathlok lai chu ka fu azir tangat ngata ni tin ramhnoya chuan savathlok lai ka fu chu Alexa chuan atum tangat ngata ti chuan hun akala Alexa po chu alo thiam ta em meya arwalin sawa pathum te akap thathe ni chu thiam turu ramwachal chuan iti thalutuk ithiam to lutuke Alexa chuan kalom lutuke unau pa min tran puina wang liao ani nang chu omlo la tiang hi ka thiam lowang tu na chuan ka ho anga ka pa po na satakin ka pui thei to ang atia alom hle maya ramwachal pa chuan te reng mai va ho toro chuan ka thal hi ka pe ang che ti in anin thaliam vele ta a an unau zing no pang ber Henry a chu khopakhat hi a thleng ve ta thunga chu kho a chuan pon thui tu pa hi awatonga pon thui tu pa chuan unau pa tunge ini a enge idu kaming chu Henry a ani a na tho dan eng po zir turin kalokal ani pon thui tu pa chuan ole ani min han shilte pon thui thiam ni hi idu ani phat chuan kalo zir ti rang che Henry a chuan te reng mai zir ka du alom alo ti fata Henry a chu pon thui tu pa ina chuan chengin pon thui chu azir ta a kum alian meu chuan Henry a po chuan pon thui chu athiam te le maya pon thui tu pa po chu Henry a chunga chuan alom hle maya ti chuan Henry a chu akala hun ta a pon thui tu pa ne na chuan ka ho a hun to si a ka ho san phut mayang che ati a pon thui tu pa chuan ole unau pa he shaule khola hi ka peng che I mang tangkai viau ang ti in anin thlaliam ta a ti chuan unau pali te chu kumli hnu a anin hmule na tura an soi kong peng thua ma chuan anin to khom le ta a chuta tang chuan an in lampan chuan an kal le ta a in an thlenga an pa ber chu an hmu an lim tlang hle a ti chuan an thil zir te chu an soi dia ta ni khat chu thingkung hnuaya chuan apa ho chuan an thu khoma apa chuan vo in chu in thiam thil min en tir tur chewin ka du cheu ani khilai thingkung lera savabu a khian tuyeng zat nge omin shil them sami a chuan a en len mang chuan enin panga an om kapa ti in alo chang fata ole iti thalu to ke sami rop nang sawa in ashiat mi lo khian savatui khi min han lak te le ropa chu thinga chuan lonin sawa in amho lo le ashiat lo chuan savatui chu a han ruk sakta a ti chuan sangaman tupa chuan savatui chu doka na chuan kiltina chuan pali chu arema le Alex nang savatui hi mun ni a han phel te le ma se achunga savachis te hi itina tur anilo ati a Alex chuan savatui chu athal chuan achung ami tinamia alowin mun ni a phel chat meya apa chuan thiama ti in alom hle meya ti chuan afapa Henry ne na chuan heng savatui mun ni a ke te hi han thui ping fek te le Henry a chuan a shiau le khol la chola chuakin a thui ping le feka a unau pa ropa chuan savatui te chu apua apui shiat mia lovin adale ta a pa ber chuan ka fa te u in chunga hian kalom hle mei khang kumli chung khan thil thatak in zir chuak ani impa hi chuan engma pek tur chau ka nei lo ma se in thorim na awangin mal somin in la omang ati a ni khat chu an kholal hne na tang chuan thu alo thlenga lalfanu chu dragonin alabo te ya lalpa chuan tu po lalfanu chan chuak thei chu nupuya an nayang ati a tanghaman tupa chuan ka fa te u tun hi in thil zir te pho chwa na hun chu ani kal ula lalfanu chu va chan chuak te che u
Unau pali te chu an mani to ka anin ring to kin anin pei at ngala ti chuan lel fanu chan chuak tur chuan an kalta a hun rei tak an kal nu chuan samia chuan a en len hamang chuan mun sang chu ena lel fanu chu a mu a khile lel fanu chu dragon chuan tuipui zau taka thler oma khian a thukru ani khi abula omin aveng reng ani khi ti chuan an khua a let le in lel hne na chuan an thlen ma theinan long an dila lel chuan long chu alo pe a anin thla liam ta a ti chuan unau pali te chuan tuipui lai taka thler om chu an thleng ta a samia chuan a en len namang chuan a han en le a dragon chulel fanu mal chunga alu ngat chung chuan alo mu hi la henry a chuan kathal hi chuan dragon ki chu ka kap theilawang lel fanu nen ani nom nei si a lel fanu khi katinat pal lawang ti ka hlawani ropa chuan oi ente u lel fanu khi dragon shiat lo khian ka ru chuak thayang chuan rang takin dragon shiat ma in kalo kalpui fatanga nangnin longhi kal fat thei turin in lo ruwa man don nia ati chuan ropa chuan lel fanu chu dragon shiat lo chuan ru chuakin longa chuan a hroi thleng ta a ma se ankal tur chu dragon chu van doi thlak takin alo har pal ta hlo maile dragon chuan zuin an hnung loka chuan alo thlok ta maile chuti lai tak chuan alexa chuan athal chuan alo kap thla a ma se dragon chu alen em awang chuan tuya atla chu tui chu nat takin azuk dengin long chu ati chatta feka anwai chuan tuya chuan tla in thingphela chuan anin hamtang tok henry a chuan apon thruina shiau le khola chula chuakin thingphel ho chu a thrui khoma ti chuan anwai chuan thingchunga chuan an thu theita a him takin lel fanu chu an hroi ho theita a ti chuan lel pa chuan in in thei top in chua fekani ti ka sha tu hian nge ka fanu chu nu puya nei don ta chu chu vele unau pali te chu anin hnial ta a sami a chuan lel fanu kha ka mu ani lo emni ke en len na khan ka mu ma sabberalom ke ma nge hian ani lel fanu chu nei phu ni ropa ve thung chuan lel fanu kha dragon lak atang khan ka ru chuak ani lo emni nang ni hian enge in ti ve ke ma nge hian ka neyang lel fanu chu ati vele ta a alexa chuan dragon kha ka tha ani lo emni ke ma nge in ani kha ka tha ka kaplum ani kha chuti ni lo se engtin nge lel fanu hi dam takin a hole theyang ke ma nge hi lel fanu nei tu tur chukani henry a po chuan tu nge long ke som kha thui khom le ke ma kan ni lo emni nang ni thil ti ho kha chu a holutuk ke man lel fanu chu ka neyang ati vele a lel chuan unau pali te in hnial boy a mu chuan ti hian thutluk na asiam ta a tu man lel fanu hi in nei lawang hetiang ani chuan tu ma hi in lim don chuang lo chu wang chuan kalel ram chan ve hi in unau in ka fanu in chan chua mana ka pe fekang chau ati a unau pali te chuan an thil du le mamo engkim chu an nei ta a sangaman tupa an pa ber po chu rathaina atanga hlip kyang ang mai in nuam satakin om ta a ti chuan lim takin an dam chungin an cheng ho ta ani ngei no min ti em o ngei no min ti ve nge ka pe se ole next video a min lo thir sak le theu turin ka ngen chawa ko ngei in ka channel hi channel thar ani a min lo subscribe vector in le in chung te po lo shila min lo subscribe tir vector in ka somin ka ngen tak meu cheu ni e tin thon tu ngai nom tak tak te atam theyang ber ron ti chwa zel katum a mai mia lo turin notification bell te kha min lo me sak turin ka ngen tak meu bok cheu ni e ka lo me